thon thong ei nom tak tak he ka channel a hian da ania mizo thon thu chi hrang hrang ba ka dragon fairy le lalfanu lalfapa ti lam ngai nom ti thi te tan phe chuan mai phal chi ni lo like in lo subscribe vela min lo share sak bok la kalom le ang tin kar khata voi thum Saturday Sunday le Wednesday ate karon ti chhuak thin to don ani ti kha min lo share sak don nia kalome tuna kan thon thu ngai thak tur chu ui ke bai ti ani man la hian lal pakhat hi a oma fanu pathum aneya a fanu te chu an hmel a thahlom em maya an ai mel tha nei chezon hu chu a har savia wang ti tur hi ania mel tha tak vek ni ma sera anung changte chu a in person hle mai thunga a upa pahni te chu anung chang le ngai tuan te a chim om veu lain an no pang berve thung chu anel omin angai nat om hle maya mi zong zong in an ngai na a chu mai baka chhun eng ang maya eng di in vor ang maya dim doi om ania a u te ain na satakin a mel thazok bokani nikha chu lalfanu pathum te chu an pindana thuin an ti hova chuta an soya chuan an pasal tura an du zong te an soya a upa ber chuan ke chu ka pasal tura tan chuan samle khabe hmul rang ka chak nei ka duang atia adot chu chuan ke chu ka pasal tur chuan silver samle khabe hmul rong nei se ka du ani alo ti be a ma se lal panu no pong ber chuan a lei vengin engma soi velova a u te chuan pasal nei idu lovem ni ti in an zota ani chuan nilove ka om dan rel tu in pasal min te ni chuan ani ang chuan hlim takin kapom mayang ui ke bai mai po ni sela ti in a u te chu changa chuta a u te chuan an nau chuan lui na samaya fiam thu tho nan ten manga aril ro thlang le thwai mayang antia ma se mi te hian thudik an soi ni ti anin threlo fo thina ti chuan ni ka chu kum top ma hian lalfanu te ron beturin mi an local ta a ma an pasal du zong an lo soi te kha an lo nia pakhat samle kha be mul rang ka chak rong nei chuan a upa ber chu a ron bia a pakhat silver rong samle kha be mul nei chuan a dot tu chu a ron bia a ma se lalfanu no pang ber chuan ron betu anei ve chun chu ui ke bai ani tatlat mai chuta pindana a u te ne na an thil lo soi te kha a hre chuaka kan pathian chuan hetiang hian ka pasal tur min ron pe ni hi atiril ruwa ti rual chuan thu atiam to chu asut le ngai lova ti chuan a u te tiang chuan ui ron biak na chu alo pom ve ta a ani nei na chu ro pui takin ni dam tak chung an loma ma se an mi som te an lama him taka an om lai chuan chu lalfanu no pang berve thung chu a hranga thuin alo trap ker kara midang zong an dui line ani chu amit tui alo luang na sa em maya chu tianga amit tui tla mutu te chuan mu shom tin an khong ai hle ani in nei na azo chuan tuak thar te chu an omna tur khesla anin khal ho don ta lalfanu u zok te pani chu an pasal nen tolai lir chei moi le an mani zui tu tam takte le choi moi na zong zong den an khesl lampan chuan an tlan ta ni an no pang ber ve thung chu ke a akalangaya a chan po a pasal ui chuan tolai lir an chuan la tur emo a khal tu tur emo po ani ve lo wang ania rei tak chung an kal nu chuan ram hnuai omna hmun hian thleng ta chu ram hnuai chu a zau em awang chuan a tok thei don lo emo ti mai tur hi ania ui chuan bai na sa hle ba se ma hruain a bai au zela nelfanu chuan tap chungin a zui zel boka chuti an kal zel lai chuan
an ma chuan castle ro pui em mai alo ding lo chu lelfanu chuan a mutamaya chu castle hwal vel chuan phul hmun mawi tak mai le thingkung hring mawi tak tak te alo oma lelfanu chu a ding ta a chu in ro pui tak chu tu in nge niang ti in azota oi chuan so kan in turani so kan pahnia kan chena turania irem chan dan ang in ro i rel don nia atia lelfanu chuan oi harsa ati em awang chuan amit tui kara chuan an nui le thul ata nui ani ber mai chuta ui bok chuan thil pakhat ngen du chero ka nei ni chumia chuan min hnial tur ani lowang atia lelfanu chuan eng thil nge ni min ngen du chu ti in azota ui chuan kamu thil line min en mi lowang ti min tia manga yang abak chu idu du danin iti theyang atia lelfanu chuan chu ngena ang chuan a om tur thu hrilin atiam hala ti chuan chu castle ro pui tak mai a chuan an kaltani chu castle chu apon lam lan dan chu amoi ro pui mai ni lovin a chung lam hlei hlei chu alo ro pui le zwala rang kachak le silver hli ra sak le chei ani awang chuan kim tin mai te chu a eng tle sut maya chu lova a chunga chuan mi in amabo tur ang zong zong chu a om chikim hle maya chuta chuan lelfanu chu atlan kol vel na samaya alu na piang mai te chu a hma ain alo moin alo ro pui zok zel hian a hre hiala zan alo ni chuan lelfanu chu akhuma chuan amuta uipo chu amut na tura chuan kalin amu ve ta lelfanu chuan avamel phei chuan ui ni lovin mishinga ni ti amuta ni ma se athutiam te kha sharangin bo chiat adu lo wang le apasal du dan kala om adu lo wangin engma asoi chuak lova ti chuan hun te local zela lelfanu chu castle moi taka chengin athin lungin adu le a o apiang te chu anei thei zela ni tinin ui chu atlan chuak sia thina ni tlak ma lo chuan alo le ngai lova ni atlak vele alo hole mai thina englai poin a felin anelom em maya a fel ang chan ve chau poin tlangwal tu po fel ve thei sela chuan thil thatak tur hi ania lelfanu po chuan angai na to hle maya ui ke bai mai ani ti chu a thei hmil deuh der to maya thufing poin mangai na chu amita delani alo ti ang deuh hi ania hun te local zela lelfanu chu amal em awang chuan a u te vatloa enge an lo an ti a vamu te angai to fo thina chu athil ti du chu a pasal ui hna chuan hrilin akal phal tur chuan angen ta ni asoi rual chuan ui chuan adil na chu a phal sak ngala phal sak mai po ni lovin ram hnuai thing hmun atanga a chuana tur kong omna thleng awa thla ta hiala lelfanu pathum te an hanin mu khom chuan an hlim em maya soitur an nga in zo na po an nga hlom hle a an pasal nei chungchang te po an soi tlang boka lelfanu upaber chuan ka pasal turatana samle khabe hmul rang ka chak rong nei kalo du thin kha a thla khop mai ram hoi swal per ai point a thalo zo kang kanin ne tang khan ni khat po him taka omlai ka nei po ka hrilove atia anau chi chuan ni e ke po idin mun ain ka thabik chuang reng lo pasalatan samle khabe hmul silver rong nei ka thlang na a ani chuan min du lo hle maya dakal khat po ka hlim ve theinan hun po min pelo ani alo ti le a chuta u te pahnih chuan an no pang berlam chu hoin enge alo an ti te an zot ngala an nau chuan a ka phun noi thei che lowanga a chan po ui ke bai mai ka nei na a mi thatak mai ni in ka chunga angil nei boka ani aya tha pasal mu chu a har khopang ti in a changa a u te chuan an thil hria chu mak ti in zona an zot top thei te lova an dil chut em mai boka chu ti chung chuan an nau chuan an zona te chu a chang zela an chen na
castle ro puizia a hril phei chuan a ute chuan an thi khop mai a chan po an ni pahnih ai chuan a din hmun a that mel zawk hle wang ania chuwang chuan thil engemaw pakhat tal hote pawh ni se han soisel tur awm ang a nei le nei lo te an zawt sek sek mai lalfanu chuan chu tiang awm lo ka pasal chu an nel awm zia le angil nei na te awangin ka fak hle zawk ani ka hlim tlon hlim thei lo na chan thil pakhat chaw awm ani atia chu vele a ute pahnih chuan chu enge tiin an zawt rual thot mai lalfanu naupang ber chuan zantin a lo haw hian mishinga a chang thina ma se hmel lan dan te ka hmu thei ngai dawn lo wangin a poi ka ti thin khop mai atia chu vele ute pahnih chuan anu pui laka thuruk anei wang chuan chu ui chu an han hau le ria chu tiang chuan a uten an soi char char wang chuan a uten an soi char char wang chuan chu lalfanu pawh chu an ti phok le tran ta viau mai a pasal thupek te pawh chu a thei hmel ta hiala a ute hna chuan engtin nge a hriat lova a en theiang ti a zawt ta ni chu ta u zawk chuan o a aya ol om lovang chu hei khonwar te hilala fim khur te wini thuk ru tur ani amu thil huna enge alandan ti en turin khonwar chit chu iti tur ani mai atia chu thuron chu lalfanu naupang ber chuan tha in a hreta ti chuan khonwar te chu lain a kor awm chhungah chuan a thuk ruwa ti dan tur an hril anga ti atum thu chu hrilin atiam ta ani anin thendar chu alo hun ta lalfanu naupang ber pawh a castle mawi tak lampanin a haw vele ta ni dang ang pokin ni chu arala tlai alo ni chuan ui pawh lo haw in khoma amuta chu vele lalfanu chu thawm dim takin a tho them thewa a bati chu chi in amut thil laia en tum chuan a khom pula chuan ava em ta ma se chu ta mak ati zia chu tu man an soi fia thiam lo zawk ang chulaya chuan ui ke bai o zawng alo om lo ma se a hmu to a zonga tlangwal hmel thaber mai hi a hmu ta mai a en top theilova alu khambula chuan zan khwa a kunin a hmel chu a en reng mai a en rei po le a hmel tha tel tel mai ni hian a hria a topa phei chuan thil dang zong song te chu a thei hmel ta vek mai zing alo ni ta arsi te po an ral riai riai chu tlangwal po chu a ron zi tuala a ron har ta lalfanu chu lau thong em mai hian a bati chu a chem hlum te a khuma chuan amuta fata chu tlangwal chuan amu hi le moti in kai tho adu lova dim te na thova a pian hmang chu thlak le in a chuak ta ni le in ombo le ta ani tlai alo ni chuan a ma ang pokin thil chu alo thleng le ta ui chu ramhnuai atang chuan chaw takin alo haw ma se a mu hil ta mo ti vele lalfanu chu phim ku takalo thovin abati chu a chile te en tur chuan avakal nai le ta a hmel avahmu chuan a mai khan alo hmel thale zwal ni hian a hrele ngala a en rei po le a hmel thazwal zel mai sia a topa phei chuan a thlak hlil le hmang iwang chuan anui thul a trap le thul ami chu ala son thei thlot lova alu kham hnaya chuan zan khwa kunin a thua khwa alo en le tran chuan tlangwal chu a ron zimar vele alo har ta chu vele lalfanu chu a hlau thong le ta hle mai a khonwar chu chem hluma a khuma amule ta vata tlangwal chuan amu hi le motin ti har du lovin thom dim takin a thova a pian hmang chu thlakin nileng in a chuak bo le ta rei fe nu a chuan khwa lo thim le tana ui po chu a dan pa ngain ramhnoi tang chuan alo le ta lalfanu la chuan en le hlan a nga hlel em awang chuan a in sum hlei thei to lova a pasal mu thil vele chuan a tho ngala khonwar chu chi in dim te in
amu hi lai en tu chuan a kal le ta them mai a khonvarin a hmel a chhun ta chu a hma zong ai poin a lo hmel tha zuala a en rei po le a hmel tha a til tuk chu a thin lung te chu al pup pup hian a hre hial ani a en tui em awang chuan thil dang reng chu a theng hil le vek mai a mitla lek lovin a lukham bula kun hniamin a thua zing a lo ni a ni a lo chhuah chuan a pasal chu a lo che hrut hruta a lo hak tran ta a lelfanu chuan hun te chu a lo theng hil awang chuan a hlau thawng le ta khop mai rang taka a bati chu ti hlum atuma ma se a kut chu a khur awang chuan a bati sa chuan a pasal chu a far ta hlok mai a chu vele a lo har chiang hala heng thil nge lelfanuin a ti a ron hmu rual chuan hlau em mai chuan a lo zuang thova uya chang ngalin a bai ang chuan ram hnuai lama atlan ta ngala lelfanu chu a inchir em awang chuan ni khoshelovin atlu lo chuba a zui ngala tap chunga a ban vai chungin lo le turin angen da samaya ma se lo le lo ani chulul panu chuan a pasal chu zong turin tlang le phai ron te le a kong mu thar te a zo zela chutia a kalpa chuan a mit tui te chu a luang chuak da samaya lungpui te po a hne hialang chu ma se ui chu a bo dei mai sia chim le mara a zon po chuan a mu zo si lo an chen na castle mol taka chuan hole mai atum ta ma se chu ta po chuan atan van doi na lo thleng le ta castle chu khoya ama mu tur alo to si lo a kal dala ba piang mai chu lungal thei ang maya ram hnuai thim chuan a hual mai sia a to pa chuan khovel pumin a hoi san ta ni hian a in hreta a lungchunga thuin lungche em mai hian a tap ta a pasal tel lo chuan thi mai a du zia te a ngei to a chuta lung hnuai atang chuan u tok te tak te hi alo so chuaka nula mel tha engwang nge helaya thu chunga I ta mai le aron tia lelfanu chuan ka van doi na to rap thak ta ka wangin ka tap ani hi ka him le thei to ngai lo wang ama sain ka thin lungin a mangi em mai chu ka hlowa tuna la khesla le turin kongpo ka mu thei to box si lo chuwang chon helai hian ril tramin ka thi mai don ani hi ani lo vek le rap sakol ten min ei mai don ani ti in a changa chuta utok chuan o chu zong chui boy na ni chuan ka tran pui theng che ka thian du ber ni in tiam chuan a kong chu ka hril don che nia atia lelfanu chuan chung te chu pai troi mak mai te ka ui ke bai ti lo chu tu ma kala mangai ngai lo wa ka dam chong chuan ani aya mangai hi tu ma ka nei le to ngai lo wang tia a chan pa chuan a tho chuaka lung che taka tap chungin akal le ta ma se utok chuan nel om mel takhian a thlir zuya anui kur pura lunghnuai chuan alut le ta lelfanu chu kalna tu lampo hrel chuang lovin akala chuti chung chuan ram hnuai cha tak bak mu anei lova a chaw ta hle maya lungpui chunga thule in a khabe chu akuta ngatin a thi theinan a tong trai ta hiala a chan po a pasal kianga om thei to si lo wang ania voile khata thingbuk chu aron risul sula chuta chinghnia vutbuak rong hi alam panin a local tamaya lelfanu chuan a hlau em maya angei to na chuan thil pakhat chia a oma chu chinghnia chuan ron ei atum wanga ron pan ani aring ani ma se chu chinghnia chu ading chuta a mei vai vut pa chuan nula in chuang engangi helaya thu chunga ilo ta mai ni ti in aron zota lelfanu chuan ka van doi na to rap thak ta ka wangin ka trapani hi ka him le thei to ngai lo wang ama sain ka thin lungin a hmangai em mai chu ka hlowa tuna la khes le turin kongpo ka pu thei to box si lo chuwang chon helai hian ril tramin ka thi mai don ani hi ani lo vek le ram sakol ten min ei mai don ani ti in chuang le a chinghnia chuan o
chu zong chau chu I boina ni chuan ka pui theng che I thian tha ber min ni tir photla kong chu ka ko mu don che nia atia ma se chu lelfanu mil zong po anilo ti chuan ching hne na chuan chung te chu pai to ipak mai te ka ui ke bai ti lo chu midang tu ma kala mangai ngai lo pa kadam chung chuan ani ai mangai hi tu ma ka nei le to ngai lo wang atia tap chung chuan thovin akal le ta zela ma se ching hnia chuan mel nel om takhian a thlir zuya anui kur kura rang takin atlan bo ta a lelfanu chu rei tak chung awa ko le nu chuan chawin a ha le ta em maya akal zel thei to lova ti chuan lungchunga thuin akut te chu a mer ngota a pasal bula a om thei to box si lo bang chuan thi mai adu em maya chuti lai tak chuan ring lu tuk maya ha hum ri a hreta maya a rin em awang chuan tlang te chu a ngor dur maya chuta sake bak nei lian le rap thlak zet mai hi lo langin lelfanu chu aron pan tamaya tuna zet chuan lelfanu chuan a hlau nge mei chu sake bak nei chuan aron pot som don ani ti bak ngei to anei to lo ma se chu sake bak nei rap thlak tak chu awak hlei thei lo chu ani ber mai a chan po khai dia trik tak taka thun ni in a che ta piangin asir le lam chuan alo potlat mai ni chu sake bak nei chu eng tin tin amolo wak zelin lelfanu bul alo thlen chuan a mei chu avai vela nula mel tha eng wangin nge helaya hian thu chunga itra mai ni atita a lelfanu chuan ka wan doina ton rap thlak taka wangin ka trapani hi ka him le thei to ngai lo wang amma sain ka thin lungin adu em mai chu ka hlo to a tuna la khes le na tur kong ka hre to box si lo ril tramin ka thi don ani hi ani lo poin ram sakol ten min ei mei don ani hi alo tia chuta sake bak nei chon o chu chau chu em ni boina ka pui theng che I thian tha ber min siam la kong chu ka ko hu don che nia atia ma selel fanu chuan chu sake bak nei chu a hlau em awang chuan chan po a chang theilova a bul hnaya a han kal lek thei chu a hlau le zual ani chuta ram noi lama tang chuan o thiang fia tak mai hi a hreta a nightingale soba hi alo nia thingzara fuchung hian alo zai lo maya nula a khai dia te kha phel thol sakro aron tia ti chuan nula chuan sake bak nei chu a khongai ta viau maya alo hoi sen ta deuh bok nen a pan hnaya khai dia chu ava phel thol sakpa chuan hi khai dia te hi ka phel thol sak thei cha ma se I thian chu kani thei ngai lo wang a chan po ka ui ke bai kha ka hmangai angin tu ma ka hmangai ngai lo wang atia chu vele thilmak em me lo thlenta chu sakei bak nei thunna khai dia nu ber atlakin vele chuan chu sakei bak nei chu lelfa pa mel tha em maya hian aron chang tamaya lelfanuin a han en chian chuan le tu dang ni lovin a thin lungin adu le a hmangai em a hma a ui lo ni thin ngei me kha a lo ni reng maya chu vele lelfanu chu le ya thuniamin chu tlangwal khup te chu avadoma chu ti pa chuan kalsan to ngai lo turin angem ta maselel fa pa chuan akai thowa do tak mai hian akwa te tea chuta lelfanu hne chuan ateu lo mai tuna chuan kanin then to ngai lo wang a chan po min doi na atanga chua kani to a kalaka irin omna po kong tam takin ka fia vek to e atia chuta himna soi fia thiam thelo khopa na sa alo thlenta lelfa pa chuan anu puile no pang tak mai chu khesil moi taka chuan a ho pui ta a chuta chuan lalpa alo ni ta a anu pui po lalnu alo ni ve ta ni an lo la thilo ani chuan tuna po hian an ladam nge yang a top ta